Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai leh vek ule. February ni 14 2023 a ni a. Tun tumah chuan tunlaia sawihlawh leh ngaihven hlawh tak mai Mizoram sorkar sum chet vel dan chungchang a kimchang thiang berin rawn tarlan kan tum dawn a ni. Khawngaihin video hi a tawp thleng i lo en hram dawn nia. Mizoram Budget 2023 24 rorel lai tan final exam. Kumin budget hian ngaihven a hlawh viau dawn a ni. Budget ah hian tawngkam chi thum, Budget Estimate, BE, Revised Estimate, RE, leh Actual a awm a. BE hi chu beisei zat tihna a ni a. Duhthusam mai pawh lo hmang se a dik lo va tihsak ngawt thei a ni lo. RE erawh hi chu sorkar kum kal mek eng emaw chin hman tawh hnua siam that leh a ni a, a hawi zawng a chiang tawh viau a. Actual erawh hi chu a tak tak a ni a, kum lehah a lang thei chauh a ni. Kan budget thar tur hi budget tha a nih leh nih loh tehna atan zawhna panga kan rawn tarlang a, a awmzia leh zawhna chhan tur zirlaibu kan rawn tarlang bawk a ni. Chhang dawn chin ang hmiang. Zawhna pakhatna. Kan Finance Minister hi sum enkawl thiam a ni em? Sum enkawl thiam chhungkua te chuan an sum lak luh milin an chhungkaw inrelbawlna an kalpui thin a, an sum lak luh te hmang vek lovin chhungkaw mamawh dang atan te, nakin zela tangkai atan te an khawl khawm thin. Hei hi budget ah chuan revenue surplus kan ti. Hetih lai hian khawsa thiam lo chuan an hlawh an indaih hlei thei lo va, thlatin an bat belh reng thin. Hei hi budget tawngkamin revenue deficit a ni. Budget bu hrang hrang zingah fiscal policy strategy statement tih kha i hmu ang. Kha lehkhabu hnung lamah khan a khaikhawmna Form 2B a lo awm ang a, i en thla par par ang a, revenue deficit surplus tih kha i en ang a, Khatah khan minus sign a awm a nih chuan revenue deficit tihna a ni ang. Budget estimate ah chuan minus chu a rawn nih tir dawn lo tih chu a chiang sa a, mualpho sa budget phar a rem lo a ni. Mahse, a budget estimate rin tlak leh tlak loh chu nikum lam 2022 23 budget estimate leh revised estimate kha enkawp ta la. BEA plus si RE lama negative a nih chuan kum tharah pawh khatiang tho kha a nih leh duh hmel ta riau. Kum hmasa lam te pawh budget phar laia estimate leh a hnua revise te han inkawp zel ta la. Minus a nih chuan kan thawh chhuah hmangin chhungkua kan enkawl zo tawh lova, sum kan puk thin tihna a ni. Zawhna pahnihna, hnathawh tur sum a awm dawn em? A chunga table, form 2 bik tho kha i en leng a, sum hman tur zawng zawng atanga tein capital expenditure hi engzat percent nge a nih tih kan en ang. Capital expenditure hi 20% ni ta se a bak zawng chu inrelbawlna senso a ni tihna a ni ang. Capital expenditure chu a zat i han en ang a, khami hnuaiah khan capital outlay tih a lo awm ang a, kha kha hmasawnna hna thawhna tak tak tur chu a ni. Engzat nge tih i en anga, kum hmasa lam nen i han khai khin anga, kumin chungin hnathawhna tur te, contract hna thar tur te a pung em tih te i chhut thiam thei ang. Zawhna pathumna, A chunga hnathawhna tur sum te khi khawi atangin nge kan hmuh dawn? Fiscal deficit FD len kha i en leh vat anga, FD zat kha revenue surplus, surplus budget an rawn siam an rawn siam turah ngai ila, chumi nen i han khai khin anga a tam zawk a nih chuan sum puk hmangin hmasawnna hna sorkarin a thawk dawn tihna a ni. Kum hmasa lam i thlir thuak anga revenue deficit minus bawk, FD sang tak awm bawk a nih chuan kan sorkar hian puk hmangin hna thawka contract hna te a pe a, chu mai a ni lo. Thawktu hlawh leh inenkawlna senso tam tak pawh puk bawkin a pe chhuak thin tihna a ni. Tin, i hriat tel tur chu tunlaia tawngkam lar tak SASCI tih hi Special Assistant to State for Capital Expenditure a nih hmel a. Hei hi kum sawmnga chhunga rulh leh tura duhsak taka Central sorkarin state te min puk tir a ni. Kan Finance Minister pawhin budget-ah a rawn tarlan leh ngei pawh a rinawm. A nihna takah chuan puk niin kan leiba tipungtu ve tho a ni a, hmasawnna ruhrel dinna tur a ni a, inthlan inbuatsaihna leh semral mai mai turin Central lamin min pe lo tih i lo hre bawk dawn nia. Zawhna palina, Leiba pung chak em? Budget bu pakhat Medium Term Fiscal Policy Strategy Statement bu tawpah khan table a lo awm ang a, a hnuai ber emaw, a dawtah emaw khan Outstanding Liabilities of the State Government tih a lo awm ang a, kha kha kan sorkar leiba tlingkhawm tihna a ni. Leiba chungchanga sorkar chet that leh that loh tehna ber chu a pung chak em tih hi a ni ang. Hemi tehna hmang hian i teh dawn nia. Tin, state dangte nena i khaikhin dawn chuan kan sum deh chu atanga chhutin engzat percent nge a nih tih i chawk chhuak ang. Mahse kan budget bu a GSDP figure lo lang ve hi Economic Survey bu Planning Department leh Directorate Eco and Statistics siam nen a inang lo viau mai thei. A inang lo a nih chuan GSDP chhut chhuah lama kan specialized agency an nih vangin an ni zawk hi rintlak zawkah ngai la, teh chhin teh le. Chumi figure chu state dangte dinhmun nen khaikhin theih a ni ang. Chutei tih hnua a lo la hniam viau a, i la ringhlel cheu a nih chuan kan chhiah lak zat hi GSDP percent in chhut la. A lo hniam viau a, pun lam a pan lo a nih chuan GSDP chhut chhuahna lamah kan lo duh thawh hret a ni awm mang e i ti thei ang. Zawhna pangana, kan future a bright em? A hmasa berah inrelbawlna sen so a pung chak em tih en rawh, budget estimate chu ring duh vak suh. A hawi zawng hriatna atan chuan kum hmasa lama actual leh revised estimate ah te a pun dan bih chiang zawk ang che. A pung chak viau a nih chuan nakin lawkah puk tel loa hnathawk thei lo. Loan run atang ngial pawh puk ngai kan ni tih a kawk ang. Sum hnar nghet kan neih te atanga sum hmuh atangin chhut la. Za sawmnga chuang a lo nih tawh a, a la pung zel si a nih chuan nakin lawkah kawl phe tha hleina tur te, tui pump-na senso tur te, kawng enkawlna, sorkar building enkawlna, sikul bungrua leh thil chi hrang hrang kan la tlachham mai lo ang tih a sawi thei lo va ni. Han verify leh hret lai inrenchemna kawnga sorkar hmalak tum dan fiscal policy strategy statement buah khan i en zui nghal dawn nia. Hmalakna rintlak i hmu lo a nih chuan a lungngaihthlak viau tihna a ni ang. Lehkha thiam tak tak te, thiam sang lutuk te, thiam vak lo leh high school pawh zo lo thlengin an duh ber chu Mizoramah chuan sorkar hna luh a ni a, mi zawng zawng chu an ni kher lo a nih pawhin Zahzela sawmkua leh pakua dawn hi chu sorkar hna luh duh an ni. Tuma huat thu kan sawi em lo vang a, Police silai keng zinga a hna hniam ber constable an lak dawn pawhin Master degree nei zarual an intlar thin tih kan hre vek. Hman deuh khan kan nau pakhat phairam zirna in tha taka M-Tech zir chhuak pawhin University College vela zirtirtu hna bakah hna hrang hrang a dil a, a hna dil zingah LDC pawh a tel a. Master degree satliah aia indah sang ve si chu peon chawkidar hna hmuha tirhkual ni em em hi chu ka chak lo va, a dang chu sorkar hna a nih phawt chuan ka thawk hreh lo tiin min hrilh. Sorkar hnathawh hi Mizoramah hian lukhawng a nei bik leh zual a ni awm asin. Mizoramah hian sorkar hnathawkte hian hamthatna an dawng nasa em em a, UPSC-a Civil Service leh Central Service kan tih mai te a Mizoram mite rei tak kan luh tak loh chhan pawh hi a bul ber a nih loh pawhin chhan lian ber zinga mi chu State Civil Service leh a danga lutte dinhmun that u chuak em em vang hi a ni ang tih hi Luka ziak tluka pawm ngam niin a lang. Mizoram sorkar hnuaia hnathawk nih hi a nuam em em a ni. Central Service mi pakhatin a sawi ka la hriat reng a awm. Mizoramah kan lo chhuak a, Ministry-a kan dinhmun aia rahbi khata sangah min dah a, lirthei lah chu department kan chan tam poh leh kan kawl tam mai a. Delhi-a kan chhuk leh chu a ngai bawkin chenga thir hum thlan dup chungin DTC, Delhi Transport Corporation, bus kan nghak leh mai, a ti a ni. Union Ministry-a Secretary meuh pawh khuan helaia kan officer te ang hian lirthei anmahni pual ang rengin pakhat pawh an lo kawl lo ni awm tak a ni. Hei hian Mizoram sorkarin a hnuaia hnathawk officer te a duat zia a tilang chiang hle awm e. Sorkar laipui emaw state dangah emaw an thawh chuan Mizo officer te hian nuam an chen thei tawh lo a ni mai lova, income tax tam tham tak an chawi lawih lawih reng mai a, Mizoramah leh Tlangramah chuan an hlawh pumpui kha an hawn vek thei a. Lirthei kawl piah lamah an duh thalin nuam an chen a, an inhai vur hmiah hmiah thei a. Anmahni emaw an chhungte emaw an dam lovin pawisa chawi ve ngai lovin an inenkawl thei a, a senso chu sorkarin a tumsak mai a ni. A nihna takah chuan sorkar hna an thawhna atana pawimawh zawng zawng chu sorkarin a tumsak vek a ni ber a, an pen tui thleng hian sorkarin a leisak zu nia. Kan thianpa police officer-in a naute hnenah an chunga sorkar that zia a sawina hlawh tha tak a pek bakah cheu in uniform man leh a sukna man te a tum cheu a, in puan thuah a tum bakah in puan thuah telna tur hrui thlengin a tum sak cheu a ni a tih kha ka la hre reng thin. Mizoram sorkarin a hnuaia thawk te a duat nasat luat avang hian Civil Central Service-a luh ai chuan State Service-a luh hi kan tum ta vek a ni ber mai a. State danga awma income tax chawi bawk, lirthei kawl lo bawk leh inkhuahkhirhna hrang hrang bakah nuam tawlh thei lo ai chuan Mizorama thawh hi an thlang vek ngei ang. MCS leh MPS te phei chu an thawh rei hnuah IAS leh IPS an ni leh thei tho bawk si nen. Chutiang khawpa mi zawng zawngin an dinhmun kan it rawn a, tam tak phei chuan kan it sik hial an ni awm asin. Mi ramah chuan hausak duh chu an sumdawng mai a. A ni lo leh industry lian tak tak an thluak leh tha leh zung hmangin an din a. Mizoram erawh chuan sorkar hnathawk, thlakipa hlawh la hausa tawn tawh te, hausa em em te, hausa ve thawkhat te kan kawl tam mai a. Mizorama Mizo zinga hausa ber ber te zingah sorkar hnathawk tam tak an tel a ni tih hretu chu a chhunga cheng mipuite hi kan ni. Department thenkhat mawm zual deuh an awm a, mawm ve tho an awm bawk. Department mawm lem lova ngaih a sorkar hnathawkin a zir avanga mawm taka siam theih te a awm bawk. Ram hruaitu Minister leh mla te hlawhpung tam lutuk sawisel a kan titi hona kan thianpa pakhat officer chuan, Kan Minister leh mla te hi mipui rawngbawltu tura inpe an ni angin an hlawh leh hamthatna an insiam hi a tam ka ti ve tho. Mahse kan Minister mla Sawmli Rualte kum khat hlawh belh khawm ang zat vel hi chu Engineer pakhat pawhin hna pakhat a vilna a ei daih ang a ti a ni. A dik thui viau awm asin. Tunah hian Mizoram sorkar hnuaia thawk pawl te inzawmkhawmna pawl Federation of Mizoram Government Employees and Workers chuan kan lo rin lawk ang ngeiin inthlan kum kuminah nawrh an tintuah leh ta a. Ram hruaitute nak nem lai takah leh a dek hun hi an hre em em mai a ni. Chu bakah rawng an bawlsak mipuite an ngaihtuah reng reng lo va, anmahni hamthatna hlawhpun leh An dinhmun siam that chhoh zel hi an thupui ber a ni tawp mai. Mizoram sorkar hnuaia thawkte hian Central Pay Commission hlawh bituk ang zel hi an dawng a, a nihna takah phei chuan Mizoram sorkara thawk tam tak hian sorkar laipuia thawkte hlawh ai tam an la an tih chu. Central Pay Commission hnuhnung ber rawtna sorkar laipuiin a pawm anga a hnuaia thawk ten Dearness Allowance a pek ang diak diak pek hi tun dinhmunah sorkar sum dinhmunin a tlin lo tih a chiang a. Hnam sipaite ram mut laia a hnotu pakhatin in duh zat zat arsi bel ula, keimah ka thu ber ang a ti ang deuh khan an duh zat zat hlawh hi lak tum mah se a hlawh petuin a pek theih bak a nih chuan a ho khawp ang le. Central Pay an zawm miau avangin an thil ngiat hi an chanvo anga an lo ngai a nih pawhin hnial emaw sawisel sak kan tum hran pa lo. An hlawh petu tur ber sorkarin hlawh pek tur a neih miau loh chuan an hlawh atana pawisa thawh belh hi mipuiin kan ba lo. An hlawh hi mipui sum atanga pek, mipui chhiat chawi tlingkhawm atanga an dawn a ni miau mai. FMGEW hian DA pung Central sorkar hnathawkte anga lak bakah hian an pension hun hi kum 60 an tlin ni lovin kum 62 an tlin hunah ni se tih an ngiat bawk a, hei phei hi chu a zahthlak tawp khawk a ni. India sorkar hian professional a a pawm ukil atanga judge a kai chho te hi kum 65 a pension turin ruahmanna a siam a, doctor professional tho te kum 65 a pension turin a ti a. Professional bawk college leh university zirtirtu te chu chutiang bawkin Mizoramah chuan sorkar college a thawk te leh doctor te chu tun hnaia thuthlukna siam angin kum 62 a pension tir an ni. Sorkar hnathawk zawng zawng tan ruahmanna a siam lo. Professional ho bik tan chauh a ni. Mizo nawlpui pawh ni lo. Lehkhathiam pangngai tak tura ngaih kan sorkar officer insuihkhawm te pawh hian anmahni hamthatna tur atan chuan thil hi an chik peih lo va. An hamthatna tur chu mawi leh mawi lo pawh thlu lovin an nawr chiam zel mai chu a ni a, a hahthlak ngawt mai. Mahni hamthatna turah chuan tumah hian khua kan hmu lo va, zah pawh kan hre hek lo. A hun taka hlawh lak an tih phei hi chu an sawi ngam zawk. Sorkar emaw company emaw hian a hnuaia thawkte chu a hun taka a pe tura ngaih a ni a, pe ngei sela chu thil dik tak leh duhthusam chu a ni. Mahse a hun taka hlawh pek ngiattute hi a hun taka pisa thleng leh a hun taka bang an tlem asin aw. Sorkar duh dan leh dan ding lai pela an mimal thil ngaih pawimawh, inneih, man hlan, mithivui, lungphun, inkhawmpui, kohhran leh pawl committee thutkhawm tih vela chawlh la si lova an kal thin te hi a tam ber chu an zak map lo. Department-a dinhmun pawimawh tak chelh zing dar kua emaw dar kua leh chanve a sorkarin pisa thleng tura thupek a chhuah thin zawm lo hi keini ve mai mai pawh hian pisa kan dawrin kan va tawng hnem tak em. Chawlh la si lova nilenga pisa kai ta lo te, chawhnu lama office thleng chhet chhet chauh te, chhun dar 12 vela lo thleng chher chher chauh te leh chu aia hma hma hreta dawr theih te hi kan tawng hnem lutuk tlat. Heng ho hi chuan a hun taka hlawh lak an phut chuan sorkar hun bituka thlen leh haw hun bituka haw an zawm ve a ngai ang. Tlai lama dawrh dawna pisa ban hun hmaa lo haw duak sorkar pisa hi an tam em em bawk a ni. Zep thu a cheng lo. Mizoram sorkar hnathawk hlawh tha tak la a duatna mel lova sorkarin a duat te hian thil an ngiat dawn hian a der tal pawha zak ve deta phut ve zek nei se a tha hle awm e. Mahni han insawi ve ta mai mai la. Company pakhatah a nghetin kum 22 ka thawk ve a. Ka hlawh lak ve zat kha Mizoram sorkara hnasang ve pawl hlawh pawh pha hauh lo a ni chungin ka thawh zat ka ngaihtuahin ka inthlahrung hle thin. He thil kan sawi chhan hi Mizoram sorkar hnuaia thawkte it chik leh thik lam a ni lo. Hlawh tha tak nei chunga sorkarin a behbawm pe tela a duat zia an hriat theihna atana sawi kan ni. Kan sorkar hnathawkte hian heti zawng hian ngaihtuah se a that hle a rinawm. Ka hlawh leh sorkarin ham thatna te hna ka thawh theihna atana thil min ruahman sak zawng zawng te, kan nupui pasal leh fanaute tana sorkar inhuamna rul zo tur leh Kan rawngbâwl sak mipuite tâna ṭangkai taka thawh hi kan thupui ber tur a ni, tiin ka hlawh lêta tam pawisa leh hmasawnna hi rawng ka bâwl sak mipuite tân ka thawk chhuak han ti phei sela chuan a va lawmawm dâwn em? Chutiang hun chu lo thleng sela chuan mipui zawk hian sawrkar hnathawkte hlawh hi pun ni se, an hamṭhatna pawh tih pun ni rawh se tiin sawrkar hi kan nawr zawk mai dâwn a ni.